AMA official channel atangin chibai vekule subscribe button ka minlong me sakyu donia PASALTHA KAWLRUMA bung somnile pathumna Ziaktu Sangtea Renthlei achiartu ediala pa punte zingkhua awarle thleng po chuan morker khua chuan thil danglam engma thleng alo chuang lo fawa ma se tuikhur luimong kuang mun zola chuan morker khonghor ngeng dot tutur ain mungmek thong si morker nu ho jing tui choi tla fale chedrem chana hun belin thamuak taka morker no pangtele an nu te ronin zuile da ta thrinte tin tui thol phur am chunga nula local le da ta thrinte sai kluang walu pale PASALTHA ni bok zabuk le morker pana akal puite jinga rau rau po chet lak thiam deuh tur angai mi som chuang te chuan tui khur kong chak zuk bule tlang samin bo puiluk mai hnoi tang chuan an lo mit mei ru vere to mai ma se jing tui choi te chu an ron in dot zut ta wang chuan an duanga chet lak na mai tur hunrem chang an muta mai lo chu lo renga chet tho an tum dan reng renga po milu lak satlia rol rala chet ngot tum an nilova zabu karong man an ngei maya morker lal ngei mai chu sai tluang lama salanga kai hona chumi manga morker holaka thang tlom to na chu chilnge atum ngat ve tlat boka chumi jing kar tluan chuan hunrem chang an muta hau lo mai tuk chuan ei khamlama chuan ching pui po nimin lama lui lama an chet la ta wangin rol deuh thim them ma se an maluka omni khama kut pantur ani boxi wang chuan khon khachu khon ve tho ma se tamlua omlo ti hrein apain jing kara thing khona siam tharju rotui tlak na ngeya ti khale man tum rir ran chung chuan thing phur turina thian nu seikung som pa chuan a chuak na hala seikung chu han som na voin lam chu anu pon pui pu mek chu pui alo tuma wangin ching pui chuan ama in thural pui san po nei lem lo chuan thingro tamna mual lungdo mual chu apan zui ta hala chuti lai mek chuan valupa lungting to tak mai zabu ka chuan anom na mual le nu ma om te chu uluk fe mai hian a han bi kola anom na muala thingro tamdan le nu ma atamdan a chuan voin ni a po hian morker mi chachan kha chuan helam muali an ron pan nge ringin an lo ngak top mai khani thom ri wa ngai thla an bi ruk thap lai chuan hlasak ber po hriat thei che silo hian mei cheron zai kal ri rat rat chu an seta mai renga chutia uluk taka an lo thi reng lai chuan ching pui ngai mai chu an omna mual dunga thingphur kong zim le bel hlun mai a chuan aron chuk chu an muta a in ring taka lo chang ranin zabu ka chu kong bul ka thingvok pui kung lian zat phena chuan thingvok pui kung thlop zai chuan alo ding veran mai ching pui chu lokal nai zelin thingvok pui aron kalpel lai che chuan rang takin azuang chuak zoka ching pui chu pom betin aka chu rang takin ahup zuing hal zat mai boka ching pui hlau mang ang chu ahan audon thina aka hup tu chuan ane so ema wangle midangin anon pui zui tak mai boka wang chuan nula pakhat le mipa pui tling som rol zet tha a anin thlau boka niang thom nei e lo chuan ching pui chu an nung khir zui mak maya aka po chu puan tlang po ther chuan nget cher turin an hreng bet zui hal mi mai zabu ka chuan tuna kan thian te omna lampanin rang takin kalula kein nu karon dalang kan nu te hi ka han thupange a han tia sai tluang sangwal som bol te chuan ching pui chu an liam pui zui tang hal thuai mai zabu ka chuan an nu thup turin nim na han sat khom trewa chumi mang chuan anom na lai vel chu a han hol kol zuya le nu ma lang zong zong chu na thel ilo tlavel chuan a khu zo ta vek mai chumi nuwa ching pui em le a nam a man ro te chu kong thlang lama chuan a the thla zui tanal nala nudala tang zabu ka chuan a thui hruai te liam na zel chu ron zo zui ve in
an na ken chu leya an nuk zel boka chu tianga na abora nuk zel ta ka chuan thal khoro leilung khoro zet to a chuan an nu ma chu na thelle leinoi mang chuan a thil jing hal zel boka mor ker pasal thaten an nu ma hi an ron chui zui don ani poin chuti mai chuan an nu chu an ron mu fu mai ngal donin arin om talo sai tluang tlangwal ten an lo nga thap na mun an thlen nu chuan zaboka chuan heile kan thangkam pakhat na chu a per fu ta e tlangwal pathumin he nu la hi kalpui ta ula kan kholama kalpui ngal wang fang cheu ti chuan midang zongin kan thil tum le helai muna kan kalchan ber ti hlotling turin hunrem chang kan mel thung don ani a hantia zaboka ruwa manang chuan sai tluang tlangwal te chuan chingpui chu sai tuang lampan chuan an kalpui zui tangala chingpui thingphur chu nidanga alo ho hun fe apo alo la ho mai lo wang chuan chingpui nu chuan alo ngai chang ro reng towa ma se chingpui chuan thing apom kholanga walak le mai atumani chu arin deuta ka wang chuan apuan ta lai chu achun zom le ta zoka ma se chon thlang her zeta po chuan chingpui chu hoti reng om ta si lo chu chingpui nu chuan apuan bu po chu wong chun zom le thelovin lungdo mola thingphur tura in soina khania lungdo mol lam chu chingpui nu ngei poin thing apur fo na hunani kongla chutianga han thang re viau na chan tura thuile mi le sala ka po ramril ani lo wangin chingpui chuti ema alo ho har tamai chu angai tu hle to pon lama te chuan chingpui thingphur ho mu in be sei chuan an ding chuak le zut thina ma se chingpui mel om reng aron lan tak silwa chuan lailam chachum hun vela chuan angai that lo na chuan atur ut to a lalin lam chu apan tangot mai lal nena thilom dan han sai nu chuan lalpa lal hle thu pek angin lam nai thamte ni boka rol thar pathum chu lungdo mol panin atir liam zui ta thoi mai soito angin lungdo mol ta chu la tham lo te ni boka rol thar pathum te po beidong takin anon kirle tama mai boka an rol thar tirte beidong taka anon hole tak mai awang chuan chingpui chu thingphur ho har satliale engama boina te nau de taka ron ho har mai ani lo ti chu lal hle chuan arin zon thiam hal mai tarenga khatia chingpui nu in lal ina amang an thu aron lu pui lai takhan lal pa lal hle chuan chingpui chu engamo thila wanga lo hot lai deule in liam pal thil deu engamo wang mai maya thingphur ho har ani kha an ring deu ngot kha ni leido an nei lo lai takle tunang ni pui kholum lai hi zong sapui tan po mi hring chena hnaya chetlat a than om lo hun lai tak alo ni ve reng bok ne lal hlerin dan ma sa po chu chutingotin adem om ngot pik san lo ma se an rol thar te an ron beidon ho ta ka chuan tlangau pa chu rang taka tir chuakin chingpui bo thu chu khotlang mi pui te hriat tur chuan a au tir zui ta hala KAWLRUMA po vo in lam chu ramlama te chuak lovin trolo ho ma ngeya anin do thatle akol tukna te han thla ka du wangin a man ro put khom sa mang chuan anin chu athom thani leng zak maya chingpui bo thu po chu tlanga pa auri tang chuan a hrewe ta chau zok khania chutia tlanga pa in chingpui bo thu aron tlang au pui ri a hriat rol chuan a thil ti lai po chu ngai to zui to lem lovin tlai ni tlak don sur to a chuan aip te puya a chempui chu akin tap chak sir liang le chumin kara asilai hollu chu rak taka pot chuakin lungdo molam pan chuan atlan liam zui tanghal thoi mai lungdo mol thingphur kong chu zo selin thingvok pui kung rian thandel nol bula pasal tha chura lokun da chu rang takin awa po ve ta thoi maya pasal tha chula chuan kola helai mun zong song hi uluk fein kalobi kol vek to ma se mak deuh mai nu ma reng mu tur zuk om hau lo mule alo ting hal thoi mai boka KAWLRUMA chuan engma soilovin chulai mun chu
han bi chiang ve zui ngal zar sara na thel nu kwal nu ma na in a shut kwal dan ang zonga vai vut le na thel kwal ni mai chu han bi wang wanga uchul hei ching pui bo dan ni mishing sur nu ngai ni in ka ria nu thup na tan na tel khom an nu kwal chiam mai ani hi mo ti in pasal tha chula lam chu han mela pasal tha chula po chuan isoi ta ka chuan helaya po hian chu tiang ni om tak ngai bel tur nu ma chu a zel mai ka ti isoi kha adik ngai karing tamange a han te zui ve a chu ti lai chuan mor ker tlang wal dang te po an lo tan thleng ve jung sung hlama nu ma le chui zon thei tur thil mu tum chuan chulai bor vela chuan an kaldar sang sang hlom mai naki na chuan thing vok pui tlak lama kalte zinga mi funglian chu aron out lo mai heta hian em le tam ka mu e aron tia ching pui em le nam keng chung chuan aron chuang chuak zui ti mai boka ching pui em le nam nge jong animal mai ti KAWLRUMA chuan hai tlat lova valopa chongkila chu thindim mel dur deuh khat chung chuan aron tong chuaka heile kan hun ton me khi engdang wang ni lovin mishing nu ma nge zong ani ti achiang ta helai mun atang hian mishing nu ma chuitur kan hmu piang kan zong thaleang karin dan hi aswal lo ni chuan em le nam ka chu tuna kan omna zol atang hian nu ma ol sam taka chui chua ani lo na ta na pai thak mai ni in alang boka chu wang chuan mor ker wal rol te hian kan khomi le sa kan nula chuan bori aral kuta kan tham ral tir mai thei ngai don lo ni ti hriaula anung chunga kan lakir thei lo ani poin arwang tal zongin an in alut nge turan yang chumi ma chuan mor ker tlang wal the thin damin kan mu theinang le a han ti ta lo lawa mor ker tlang wal rol thin long chu asobu ni mai hian a hriata an khonula chunga chutianga lo cheta mai tu te chu chuang ei tumin khoi ngal buton dar ang maya ka mu ka seang ti ril rupu ni hrimin an ma zon thewa chuan an liam ngal ta duak maya nu ma chui zui tur mulom takang mule chutia an lol puin lungdong mual an pan thlak sung lai chuan KAWLRUMA chu an nunglama uluk le zola nu ma bi chian tumin muang chang le uluk zolin nu ma chu an bi chiang non le a tlangwal nol pui chuan mual dong chu zo thajelin mual mong lam thui fe an thleng thazui der to mai KAWLRUMA ero chuan mual dong zo talo chuan mual veilama chuan liam thlain lungdo mual le mor ker khomol ken indina angreng ruam zal thade rai mai chuan achuk ve ta thunga a mel thim rai mai le amit meng thipra mai chuan aril ru chunga thindimna in lumlet mup chu a phau chuak chiang khop mai ching pui mang ang le thabar tur mel a han mit thangot poin a chem pui hum lai chu a hum nat lu ta wanga kutchang warat khop chuan amner le tlok thina chutiang khop chuan a thindim na chu so sang ma se tundin muna chuan eng han ti thei ani bi tlat lawani kor chu zo thajelin chulung do korin tui khurloi azuk pona po a ngai thatok to ni ti a zo lai kora tuilo omvele chep thin chuan ate chiang viau mai ma se nu mai ro engma alang mu fu bik chuang lova khuala chu athim don tander to mai si man mole zwalin luimong lam chu apan thazui ta jung sung mai korte kwal kor kamatanga khoitur kung tuai ron kur thadal mai akal pel trep tia chuan ading ta chat maya chu khoitur atuai lerlam korte kam le lam ko sang laya vain ngat buk chap mai chu chema sa chum ani tat mai chu KAWLRUMA din chat na chan po kha ani reng ani rang takin korkama chuan azuang khai zui zata khoitur ler buk chema sa chok na nu ma la thar lam tak chu amutangai maile chumi china chuan nu thupzel tolovin saitlong pasal tha zabu ka khana naute zui ta khania chu che chu KAWLRUMA chuan aron mufu ta chat maile khwa chu athim felta der mai sia KAWLRUMA tan me po chet harsa si meicher hanla kai ngot la chu thilti chinia a hriat chelo wang chuan thim thama chuan pingphur takin nu in apan na lam nia hriat chu a zo ta zel ringot mai
rei po kalma chuan tui khur kor chu awa po don nai tareng mai chuti lai mek chuan awa nei siamin khochak lam rang chuan nipui khothiang vek vokara chuan thla aron chuak duk duka thingkara thla aron chuak limin zung aron kalu sang mai te chuan kalpo ati ol samsot mai morker tlangwal lungdo mual mong lam zot thla kalte chuan numa engma an mu biau lo wangin an beidong ang reng viau to maya malak zui zel dan turpo hriat thiam a hartanak maile tui khur lui luang zel mong lam tuna KAWLRUMA omna me katanga mual mong lai thader dor pomve chet ngai hla chuan angai na shelo zet chuan an ding khom thap loma walupa lungfing le morker tlangwal terin rol ruam manna sual ngai lo chong kilome poin saitlong walupa le pasal thani bok zabu ka fin chu a khal lo deuh don ni in alang ta le chung morker tlangwal beidonga ding khom te zinga chuan pasal tha chula le KAWLRUMA an tel ve hau lo ti a hriat awang chuan chong kila chu a thodeu huai maya a chan po an ni pani chuan engemaw tak ron hriat bel emo mo bel emo an nei ala be sei fan ani an ron po zui ve mai rengin tlangwal ho chu a han khomwan pui deuh ril ruwa an lo lan ve tak mai silawa chuan morker tlangwal te chu kholama kir pui mai tha in a reta zoka mual dung chu an lo zo thui man thel to wangin chol hau lovin kirle ta poni sela leng nar ar khon ma deuh zongin khua an lut vele man ma na le chuti lai tak chuan zabu ka ruah manangin sai tluang tlangwal te chuan mor kirdai ron chuang kai to in zanri e kham in chin fel hun lai tak le lalina po upaho an len lu ma si chuan chulai re lai tak chu in mor ker kho chung chu an ron dai lu tatlat mai le sai tluang walu pa le pasal tha ni bok aral thra zabu ka che than lak dan renga chuan ngai tuana fim tak a mangani ti chu chiang hle mai peka chutiang ang hun kholaya me ve wak tam lo lai tak le thla chu lo chuak ve bok to ma se in hriat fu chat chatura in mu fia theina alani miu lo wang chuan lo mu tu te po om ma se an hriat than mai don lo baka an khotlang wal ching pui bo zong tu te lo kir le ta nia an nga yang ti chu an rin zon thiam miu wangin mi panga ve ve thlang chuakin kong shan atanga lalin lampan ve ve turin a han cha pol khat roi tu ama chutangin lalin lu chuat tu turber po mi panga jinga chuan ama po atel nge nge ni mi panga dang te chuan lalin an lu chuat chungin pon lamatanga thil enga mo thleng thut theilaka vegin lalin sira than mun an lo rem ve thung don ani saikluang tlangwal la chuang zong te chuan mor ker tlangwal te be selo taka an lo kir le tak thuta lalin lu chuat tu te tana la om tur a om don ani chuan mor ker tlangwal te chu an lo ti khot lai ve thung don ani zabu ka be se yang ngein kho chung re thup mai a chuan buai na tok lovin lal kot zol chu an chuang kai tamai renga arang taka chet lak angai ti hrein lalin chunga chuan silai kausa le chempui nen inding sadiam chungin lalin chunga chuan alu zui ta ngala lalpa lal he te chung ko zanria kil zo lo in sing sa fel bek te chu silai kausa nen tin ko ngal at chung chuan zabu ka chuan sai tluang khomi le sa te kan ni e kan silai hi kausa ania thom beng cheng siama piang chu in omna huna khan in thangal top topang ngai no be hau lo le ati mai lo ni ti hriat tak chuana hantia lalfanu kleirol hrewe don tran ek tole anaw mi panaw pang thang thleng kamrol velek chuan apa bul chu an bel ngal chat maya lalhe chuan okipa ngai le tham thlap mai hian enge indua kalalin chunga silai nen in ron lu tak mai le a hantia zabu ka chuan nangma kha kandu ber chuini inun nalak kan tum lawa ma se mor ker tlangwal te hian sai tluang tlangwal te poi soile an chunga kut thak chu angong an le ni ti hi shero se tharum thuwa te sen chongai lovin min ron zui thukela thain karing a han ti zui vele mi maya lalpa lal le chuan a tlangwal chitenga kalta te ti tia upaho te ka tanga a hriat chhon vele dana tanga thilom dan chutin thilni phungtur omang chu a chui zon thiam hal ruaka tun din huna chuan
an khotlang wal ching pui bo zongin an chuak bo vek mai si tuna silai ni na rontin mek tu te chuan an thu soi chu an ti mai lo ti a chiang bok ne an pui fanau te him dam na tur zo kan ti hria in ni e ka han zu yang cheu ma se kan pui fanau te la ka hian in hriam in lek tur ani lawang a han ti zui vele khawa a okia po chuan zam na le hlo na anei hau lo nei ti po a hriat theya zabu ka le a thui hruai ten pon lama an nor so dat tak lai te chuan chu thil chu apal tlang nge yangai ti hre thiamin an pui fanau te himna tur chuan zabu ka te ho thuang chuan a tangot mai KAWLRUMA ero chuan tha eng hnuai chuan sai tlung ho cholna tui khurmong lam lui kamzol chu aron chuang chuak ve chi maya lui kamzola sai tlung ho thutna nu ma lobel til tele lung chunga an thut chan na an thlia khom te chu aron muzing hal chat mai chuti lai mek chuan lui mong lama lung hanin khok re deuh kar ri chu a hriat awangin arang takin lung phena chuan a thun niam jing hal thuaya ma se faifuka a minga ron kauri a hriat jing hal mai awang chuan faifuk bukin a han chhon zuya lui mong lama tang chuan mi pakhathi aron chho jing hal chat chata KAWLRUMA bul aron thlen chuan kola nangeni mo pasal tha chula chuan aron ti jing hala KAWLRUMA chuan pasal tha chula zona chu chang talo chuan uchul hei helai nu mai han bi ve mate mi pani khat nu ma mai zong ani lo chiang ani mi som chuang zet zong ani mol mai a han ti zui sata pasal tha chula chuan sai tlong ho nu ma chu a han bi kwal ve zong zunga chuta bude ngut hian hetiang ani hrim zongin kan khua chuan run kan tok don ani ngat mai le tu khuange kan lam hoya hriam ron lek du tamai chule tite rang takin kholam panin I chuang kai wat tiang kan chet fu lo wai zongin kan na salo te turania a han ti zuya man mo setin tui khurli zo chowa khua chuan chuawat tum chuan an kal zui tang hala anunga KAWLRUMA po chuan aron zui ngalwat boka KAWLRUMA ngai tuna chu a boi map khera mai ching pui kha khoyange omta kang le an khoron ron tum tu nia an rin te kota nge mai chuan ching pui chu a bo ni chu an ring ka tamia mai ma se morker ron tu te chuan tuna an kholam an pan mek ani nga chuan nungdamin ching pui chu an hruai don hau lo ti chu thil chiang sa ani chu ti ni chuan ching pui lu chu an khorun tu te ip te pui moi tu a atang fel ter to tina ani mayangem chutiang ngai tu ngot po chuan KAWLRUMA thin chu ati so bula thim tham jong ni lo se thinrim mel thim khai mai le mitmeng sendeu ram mai chu amma kal pasal tha chu la po chuan amunge yang le kholam pan chuan luidunga chuan an kai chho zung zunga korte dam dap mai le zo hriam lem lo ani boka khua po anai chho ve ta viu mai chuti lai chuan zabu kale a thui hruai te chuan him pialin morker khochung chu an ron chua san thei te tlak maya zabu ka mathlir thazet le arua manna film zet chuan an thil tum tak ti hlo ting turin kongdik ala zo tir zel ri ni inalang morker kholama ero chuan lalnu mang ang lutok chuan morker khosan tuple in ngana lo ni kum kwa thin tuna lalu panita dar chuna te in lampan chuan atlan ngal dor tora ha tholhop lop chungin thilom dan chu dar chuna hena chuan an thena ani dar chuna pasal tha ti sen lo than nan to chuan akum tam lam le a tha thum to lam chu ngai tu haulovin a chem pui chu a chu loka lalnu kan lalpa chu khoila mangi an kalpui a han ti zui ngal chata ma se lalnu chuan lalpa an kalpui na lam po chu a hriat chi lo wang le lalnu chuan kolapa hanin beng dai lok la chung tiang rup rupa chet chua zong kan kho hian chiat na sale zual jok kan tok mai omasin kan kho hian run kan tok ani berta khi aron ti ta ka chuan dar chuna chu ain ngai tu film ta dewani yang ani takia lalnu ti te khai ini lama chuang kai chho thoi te ang upa dang tenen po ro kan relangai don ni chu alo ti ve ta zoka ole kha zong kha tuntumata na pasal tha KAWLRUMA bung somni le pathumna kan ron da thei te chu ani le ta e